Lawngah te pawh hian hei duh duh chuan a hman thei a ni. Mawi lutuk hei maw. Robot in eitur an sem a ni. Helai hei vawi chu kan nupa in light house kan tawh dawn a chuanin kan kal dawn mek a hei tunah hian bus kan nghak mek a. Khi kan awmna lai vel kan lo ti lang lawk nge khi khi kan building kha a ni a chuan hei kan veng a nih hi a nuam khawp mai hei a reh bawk a a reh han tih ah khanin reh tawk tawk kha chu a ni lo a khi. Chawnpui par te pawh a awm ve a ni khi ti lai khi maw kan awmna bulah kan building khi a chhawng chung berah khian chhawng riatna ah khian kan awm a tin helai veng hi hei hmuh ang hian a lun lutuk lo a a reh lutuk lo bawk a a nuam tawk vel chiah a ni vawiina kan kalna tur hi hla khawp mai a veng tawp leh veng tawpah kan kal dawn a. Light house hmun nuam deuh kan tlawh dawn a ni. Khawngaih takin video te min lo en chhuah sak ula, a kal dan te kan lo sawi ang a, bakah a hmun nawm zia te in lo hmu ve dawn nia aw. Helai hei kan bus nghah a lo thleng a, helai ramah chuan bus hi ih a fare an khawt ve ngai lo a, hei atm card hmang hian kan pe mai zel a maw, a awlsam em em a hei hi, hei lo en ula tihian kan lut a. Kawngka bulah hian a tap na tur a awm a kawngka bulah hian kan tap a umm tikhan kan pay mai ni maw awlsam lutuk tian kan kal chhunzawm zel ang a chuan nakinah kawng kan lo ti lang zel ang e tunah hian hei M R T kan thleng a tihian chhuah dawnah hian chhuah dawnah pawh tiang an tap a tikhan a cut tur zat kha a in cut mai ni awlsam deuh. In maw tunah hian MRT kan pan dawn mek a MRT tawngin MRT kan tih chu train hi a ni a train train hmangin kan kal phawt dawn a ni veng tawp a nia kan awmna hi veng tawpah kan va leng dawn a ni sawtah MRT ringawt pawn darkar hnih chhung ka la ngai a ni maw hei kan nu a che lo khawp mai vawiin chu hei. Hmun rei tak hnuah hei kan leng chhuak kha te kan tia kan va leng ve lawk dawn a ni. Khilai tak hi chu MRT kalkawng rel kalkawng kha a ni a chuan heti lamah hian hei mall thar an sa mek bawk a a lian khawp mai hei hi nakinah hemi MRT kalna awlsamna tur hi ania mall chhung atangin sawtah sawn kawng an la siam ang a maw chuanin tunah hi chuan hei under construction kha la ni rih a. Thil hi a la fel fai rih lo em em a ni. Ale hei MRT kan thleng a, MRT luhna a ni a hei hi. MRT pawh hi a man pek hi awlsam em em a tin hei kan bank card hmang hian tah hian ten luh dawnah hian kan tap a tikhan rawn inhawng a. Chuanin kan chhuah duhna hmunah khan ka tiang khan kan tap leh mai a tikhan a man zat dik tak kha rawn in cut leh mai a ni. Awlsam em em a maw helai ram hi chu. Awle hei ka sawi leh duh pakhat chu escalator ah hian hei mi hi vei lamah kan ding thap a ding lampang hi a awl vek ta a ni hei hi eng nge chhan kan tih chuan ding lampang hi hmanhmawh deuh hlek tena an rawn kal duh khanin hmanhmawh deuh hlek te hei tuna mi ang te hi an rawn kal thei ta a ni. Hei ti hian a ding lamah hian kalna tur kan zu awl a chu chu hmanhmawh deuh hlek ho kha an rawn kal chho thei ta thin a ni a hmanhmawh lo deuh ho chu ti hian vei lamah kan ding a tiang khan heng te hi an vawng nung tha em em a an ni ramah chuan hei M R T kan thleng a duh zawk zawk ah hian kal theih a hetah leh hetah. Ding lam leh vei lamah hian a kal theih ve ve a hei east west line tuas link ah hian nia tuas link tih khi kan kalna tur a ni hei kan lut dawn a M R T chhung te hi nuam em em a A C vek a nia a vawt nuam em em a Mizoram hi kan khirh viau e kan ti nangin mahse Singapore ah hian keini aiin khap hi an lo ngah zawk a maw khi khi ti lai kan hmu ang khian ah a chhunga meizial zu chu dollar cheng sangkhat chawi tawp a ni maw thil alh thei chu entir nan lighter tih ang reng te a nual te pawh nen chu gas te pawh maw leh petrol te thleng pawh an ni ang hei a chhungah hian M R T chhungah hian ken phal loh tawp a ni a tin eitur phei chu khi phal loh tawp a ni bawk a a chhungah hian thil ei leh in hrim hrim phal a ni lo va chuanin ih an lo ei a nih chuan pawisa chawi tawp kha a ni tin Singapore ah hian hei heti laia kan pi thutna ang hi. Upa ho thutna tur atan an zuah bik thin a ni. A chhan chu nghen chhan tur te a awm a, a sirah te saw a sira kan hmuh ang sawn nghen chhan tur a awm a invawn chhan tur te a remchang a saw vang sawn a sir chu ih upa ho thut nan an kian thin a ni. Le hei tunah chuan kan kal tumna Tuas Link chu kan thleng tawh a M_R_T mahse kan kal tumna dik tak englo kha a light house kha kan la thleng lo a ni tunah hian hei kan tui a hal a 7-eleven a ni lo vending machine ah thil kan lei lawk dawn a ni he thil hi kan hmuh ang hian khi ah ser khi hei hi a tak vek a nia a tak vek a nia chuan khi khi ih tah hian automatic in tah khuan a rawn sawr nghal dawn a ni. Chuan tah hian fresh deuh maiin a rawn chhuak dawn a maw lo en ro aw aw hei a ti lai hi machine a awm a card hian A_T_M card hian kan tap tawp anga chu chuan a pay thei a ni a lo in cut mai dawn a ni hei umm kan nu in a tap a chuan hei please wait a inti hi maw chuan hei hetah hian a khawl khu hu a rawn nung ta a ni in hmu thei em maw in hmu thei lo maithei a. He hetah hian a rawn sawr dawn ta a ni, a rawn chhuak dawn ta a ni maw? Saw a rawn lum leh ta. Chuan hetah hian straw a awm a, hei kan la a. Awle hei a zo ta a zu la rawh le. Tihian hei juice fresh lutuk tak mai kha kan in thei dawn ta a ni maw? A fresh em em a hei tui pawlh loh an tih ang kha a ni. Sawr nghal a kan in nghal dawn a ni thianghlim em em a a hrisel a a tui bawk a ni chuan tuna kan kalna tur lam kan pan zel ang tah hian tuas link M_R_T train kan chhuak chiah hei bus stand alo awm nghal ta khi khi M_R_T luhna kha ania hei hi bus stand kha ania kal ve duh in lo awm pawhin heta tang hian awlsam deuhin in kal thei dawn a ni kan chhuak chiah vei lampangah khan kan kal nghal ta a ni chuan sawtah sawn phei tlang char char tur a ni a chuan hei hetah hian kan kal phei char char kha gate a lo lang ta a ni Raffles Marina tih a lo lang ta hei gate ah khan maw chuan sawtah sawn luh phei tur a ni a chuan hei Raffles Marina ah hian kan lut phei dawn a ni. Tunah kan nu thil kan lo zawt lawk ang kan nu hi khawi atangin nge helai lenna tur hi a hriat tih kan lo zawt lawk ang khawi atangin nge i hriat le sawi teh le. Hriat dan hi a awm mai social media kan hmang tangkai na anih hi. Hianin eitur vel engmah ken luh phal a ni lo va chuan hei no food or drinks a inti kuau mai a chuanin Mizoram hi khirh kan inti viau a khap te hi ngah kan inti viau a amaherawhchu Singapore ho hian Keini ai hian khap an lo ngah zawk daih a ni tih kha lo hre ula, thil ei phal lohna maw thut phal lohna tih te, han thut mai mai phal lohna tih te hi an ngah lutuk a, bakah hei hmun han tlawh vel te hianin ei leh in ken phal loh tih te maw Mizoramah te chuan dik taka sawi chuan kan park ah te chuan duh duhin ei tur te kan keng thei a, duh duhin. Thil kan eiin kan in thei a, kan duh duh kan ti thei anih chu. Mahse heti lai ramah ve thung erawh hi chuan kan kan thil tlawhna hmuna zir ten, kan kalna hmuna zir ten maw kha tunah te pawh hei tunah Raffles Marina ah light house kan tlawh dawn a, an phal miah lo ni thei thil ei ei tur ken luh te kha maw khang tiang mai mai te kha hei thil hi pawisa chawi theihna hi tam lutuk a Singapore ah chuan. Entir nan khi khi lo en ta u langin khi khing lai te pawh thei hai kung lian lutuk mai a nia a rah teuh a marawh chu lawh an phal miah lo maw Singapore sorkar in lawn phal miah lo han lo vaih teh pawisa tam tak i chawi a ni mai tiang zel kha a nia saw saw ti lai te pawh kung te a awm a rah teuh mahsela a tla chhar tak ngial pawh khan phal lo a ni maw. Chutiang khawp chuan Singapore te hi an khir a, ah an khirh ti mai ila a chhan chu a chhan chu ih hei kawng sira thei rah te maw thil dang tam tak a ni a ah thei hai chauh lo pawh thei rah hi a tam ve a. Heng hi ei an phal lohna chhan chu mihring tana hrisel lo an ti a ni. A chhan chu boruak tih thianghlim nan leh a hmun vel tih thianghlim nan damdawi leh chemical ilo vel khan an kap vak thin a kha kha mihring hriselna atan hian a tha lo an ti thin a ni. Chuvang chuan mihring tana pawi tur ang chi kha chu tih an duh lo va, phal loh dan ang khan khap ang khan an kal ta thin a ni. Aw, chingam te pawh an khap a nia Singapore ah chuan. Aw, tunah hian a chhungah kan lut ve dawn a ni. Hei duh chuan hnuhkuai te pawh chiah thei hei ka pu pawh hian hnuhkuai chiah dawn a ni. Bang te pawh an lo chei a. Singapore chu thil chei hi an uar a. He hei ka pu pawh hei hetah pawh thil chaw an lo siam a nih hi hei a hmun vel kan thleng a bbq sahem na te an lo ti a nih hi hei a hmun hma vel pawh nuam khawp mai hei lawng chi hrang hrang ahh eng nge ni kha sap ina ahh an enjoy na thin ang kha ho mi hausa ho lawng maw private lawng ang kha tam khawp mai hei umm a mawi bawk si a chuan ve te pawh chak awm hlawm khawp mai chuan thenkhat in hei heti lamah hianin ah inneih tur te pawh an ni ang saw function neih nan te pawh an hmang thin a a hmun hma hi nuam khawp mai tuipui kam a nia helai hian thil eina a awm bawk a helai hian nikinah kan haw dawn lamah ang thil ei te pawh kan tum ve a kan eina tur hmun a ni e he lamah hian kan phei zel ang a hei compound an nei nuam khawp mai heng lai te pawh hei ah tun ah hmanlai deuh khan hei hmanlai deuh ang khan an chei a a mawi daih mai. Swimming pool a nia helai hi marawh chu saw kan la thui lutuk lo anga mi ah a in ha sexy deuh hlek a kan tih lan sak vak lo anga tiang hi chu privacy in zah sak te hi tha ve maw hei tiang lai te pawh a natural ah lung ang deuh khan an siam a hei a mawi daih mai a ni an thiam khawp mai khu swimming pool an dah bawk a nih khu mawi khawp mai hi a fan tham a nakinah Singapore ah in rawn kal nih chuan rawn tlawh ve ngei ngei ula hei lawng te ang chi te pawh kha maw heng hi lawng vek a nih hi ah intihsiak nana an hman thin ang te pawh kha a ni a chuanin hei heti lamah pawh lawng chi hrang hrang a tam a saw lai saw. Building sang deuh kan hmuh saw khawpui chhung kha a ni a chuanin hei lawng ahh mi hausa ho ina nuam tawl nana an hman thin te kha tiang chi kha a ni ber ang chu umm hei chi hrang hrang a hawh thei a man chawiin a chuan thei a ni chuan saw ti lamah sawn kan kal zel anga kan kal tumna tak kan la thleng lo a. Helai hmunah hian ah kan nu khan a lo chhiar a ah wedding photo shoot nan te pawh a hman thei a amaherawh chu a hran va ah phalna lak a ngai a ah mimal ta ni lo mahse langin khatiang khan phalna an lak khan midangin a an chim buai lutuk tur te kha an lo ven sak dawn a nih chu maw. Chuan nuam deuhin hmun thawl deuh khan hei midang chim buai lutuk loh khan photo session ah thlalakna hun te kha an nei thei dawn a ni. Chuan khi bungraw lawtna te pawh a awm a, i hmuh a hmuh tha theih lutuk lo mai thei a hei tuipui kam a ni bawk a boruak a nuam khawp mai thli thli fim pawh a tam a saw saw lai te pawh. Lui ah lawng te pawh saw an enjoy mek a ni saw saw umm nuam khawp mai hei e rawn kal ve ngei ngei ro helai hi hei a romantic bawk sia maw hei han en kual mo langin in mit a tlai ve khawp ang hei. Saw e nuam khawp mai duh tak te nena han inkaih phei rial rial nan maw Korean movie vela in lo hmuh thin ang kha hei a hmun hma vel hi ih sawi ang khan rawn kal ve ula hei a hmun hma vel hi nuam lutuk a maw hei in enjoy ve viau in ka ring hei. Ahh ngaihzawng te nena kalna chi nia aw in nupui te in rawn hruai a ni maw? Ah inbialnu inbialpa te in rawn hruai anih pawhin hei a nuam lutuk a lawngah te pawh hian hei duh duh chuan a hman theih a ni pawisa in neih phawt chuan maw pawisa nei lo tan erawh chuan a hman theih chuang loh aw ih a nuam lutuk chuan sawtah sawn ah saw ti lamah sawn ih kan tlawh tur tak chu la awm a chu chu kan la kal dawn a ni aw kal leh phawt ang hei a boruak a thiang a bakah hei tlai ni tla tur kawl sen han thlir nan te maw a nuam em em a ni saw saw ti lampang te saw Mitthi tlai a ni. A nuam a ni kan ti leh thin ang. Ah kan light house kal tumna kha lian deuh a ni dawn a maw ka ti a mahse ka hmuh tumain a lo teh a amaherawh chu a nuam tho a bul vel hi maw he hei helai hi lawng hi helai lawng hi mawi lutuk hei maw mi hausa ho ta a nih hi chuanin saw sawlai a bula lawng pawh saw mawi khawp mai. Saw kan light house kal tumna erawh chu saw saw ania a hmunah chuanin a mawi lutuk tho a a lian tho a ah kan kal dawn tho a ni. Can you can you feel my love oh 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 Can you can you feel my love Le hei hetah hian ah chaw kan ei lawk dawn a a hmun a kalna bul lawkah khan a sir lawkah khan hei cheina tur a lo awm a chuan hetah chuan hei changkang a robot in ei tur an sem a ni maw mihring pawn thawk thawh mahse robot in ei tur kha an sem tlangpui a ni hetah chuan aw helai chu hei ei leh in tur pawh a man a to khawp mai ah hei. Hei cheng li tih te cheng thum tih te cheng a man tih te maw cheng sarih man tih te drinks ang kha awk a drinks ania chuanin hei ahh biryani te pawh visitor tan chuan cheng 26 ania hei cheng 21 man te ania cheng 16 man te maw ahh indian hei hetah pawh biryani cheng li man cheng a man cheng 22 man tih te ania. Chuan hei ah spaghetti aglio olio pawh chawng 12 man a ni a 25 tih te maw scallop and prawn aglio olio tih kha ah i nei ve duh chuanin hei in lo kal ve dawn nia aw an hming hi Raffles Marina tih a ni hetah hian ah kan scan a order kan siam a. Chuan hei helai kan hmuh ang hian ei che tual tual mai a hei lo phe buai ve lutuk maw saw a kal leh ta saw saw robot a nia saw sawn sawtah sawn saw a kal a kal chhuak leh dawn a ni tichuan kitchen ah a va let leh ang a ah an eitur siam sa kha kitchen atang khan a rawn phur chhuak leh ang a chu chu hetah hian staff ten an lo sem kual ta thin a ni staff te tan. Kitchen a han chhoh zung han chhoh han chhoh kha a ngai tawh dawn lo tihna a ni chu maw an hmang tangkai thiam khawp mai awle khi a chhungah tak chuan a luh theih loh a mahse khi a nuam khawp mai hei hip tu leh tlawh chak tu te pawh an tam a kan nu chauh lo pawh hi tlawh tlawh chak tu tam tak an awm a. Chuan hei tlai ni tla tur nen maw a bula awm zawng zawng te nen hian a mawi em em vek mai a i lo kal ve theuh dawn nia chuan kan video te min lo en sak avangin zavai chungah lawmthu kan sawi e aw nakinah kal dan tur in hriat loh chuan min rawn message ula ka lo hrilh chiang dawn che u nia aw bye bye vek u.